tangsana chuan chung thon thu a sei zo chuan zu ching chu a pe a mase ati nun nan thi sen nga in hmangai nei te tan ani bok zu ching le mobile te chu an thian ho zinga in ngai zong om chun an ni awangin zu ching chu a pe a ti chuan pangparin alo pom chuan mithi turpo a kai tho thei ti hiala hriat thin ani ti chuan zu ching chuan a kut chu chun popin love sick heartbroken flower ra chuan athi sen chu a fartira ching chuan aril ru zong zong apek theilo awangin pangpar chu atinung zo lova chu tiang ani ta ka chuan tangsana chuan a master chu pein erlong a hmangai awangin ati thei mai aringa ani po chuan anun hluite chu a thei hil kim theilo awangin pangpar chu atinung zo tabik lova chu ti lai chun zia u chuan tangsana chu uluk tak hian alo thli renga alam panga chun pangpar chu va phein zia u chuan lo khoin a kut chu atipopa ti chuan zia u chuan tumlo dewin pangpar chu alo tinung ta a tangsana chuan a hna chu pathla ei turin atia chu chu a cultivate na ta na puitu poimo tak ani don ani mase zia u chuan phal lovin pangpar enkol tuin aduat anga duatin a kalna pianga chuan kenzel atum ta zoka ti chuan zia u chuan zu ching ta tur anei ta ka chuan zu ching chu ama ta tur chu a pe ve ta a ti chuan tangsanan athil lo hon sak chu hiblutin an cultivate talhoma an hu rei fe a chuan oscar chuan zawin level nga ngutin asan bel thu alo seya ningrong rungi po lo zo ve in ani po level ruklai alo in up ve boka a thienten athil ken an han en chuan a chibo amber chu chiuba amberin alo in thlaka amha a pasari thleng om thin kha tuna chun pakwa a om ta a alom lutuk chu a trap lo chawa tangsana lama chun vatlan phei vatin abiang asun atsuka chuti lai chon tangsana mita tangchon thil eng taklo chuakin an mitte chu avai ruaya he thili akhovel masta a practice purple demon eye kha an hi a purple demon eye chuan serial level lo thleng chi in an seka khan he tiang level hi thleng an omngai lo awagin a thleng tamai chu alom hle a chuti lai chon zu ching lo lang ve le in tangsana thilpek awang khan level sari lain aloin up ve bok master uzia po kumtam tak level somthuma lo tang to in level somthum chu apel ve ta a level somthum apel thei tak lo awang khan master uzia hian a theory in azir thina a level in hiamin chaklo ma se a hriat na wang hian mitam tak hriat lo in za akai ve a master chuan an ni ho chu thataka practice tur shilin karthara mobile soldering palina tur zong tura an chua tur thu asoya zan lo nia zan thleng hoya chuan an chevela an kalkuala tangsana chuan thop danglam hriin a thinte chu in ring turin atinghala chuti lai chuan an hnung lama tang chuan mi pakhat mai tuam kordum veka in thuam hian alo bei thuta
tangsana chuan man betin daimu bai le ma hong jun te chuan attack an tum hala chuta an teacher uji ani thu a soirol chuan tangsana chuan blue silver plan hmang chuan alo veng hal wata leya chuan chukin alama chuan an batlan phei hala a sol power a man lo chuan an lo hne so kher mai alo bei chan an zo chuan engting chi a mason nge an ni a endu wang nin asoya tangsana chu vakal phein aman bena a plan te chu ala leta ti chuan an omnam huna chuan headmaster flender le master uzia te po an lo lang veng hala a chak jok tur in rin siakin an lo in pet vela chung thu chu a hriat chuan a chak lo lana le si chuan a bullet ranga ti le tur tin a out a chula ti chuan an ni ho chu an nui ta dar dara atu ka chuan poison master chuan tangsana chu kowin a omna hmuna chuan avakala atun duat lai du gu yeni polo omin tangsanan an hi awang khan alo eilo na samaya an in bele huna chuan a chak bek to lo tur thu soin alo phun nuwa nuwa tangsana chuan an hmaloka soul master school contest om tura ring chunga kan soi felang chu alo tia chuta poison master chuan tournament lo om tura chuan atunu chu atina ni chuan angai dam lo tur thu a hrila a chan po tuna atunu duat lai a hian a level hnim jok ma se tharuk chung khan tangsana talented zia a hriat chin awangin atunu chuan an he don lo ti a chiang hle a ti chuan tangsana chuan atunu dam doi tur a pek zo chuan a chu santa a ti chuan tangsana chu avoi khatnan class a chuan akal ve don ta a strek academy a hian mithar ni lo ma se poison master bula tharuk chung a om awang khan erlongin a pek tak an school thara hian avoi khat kalna tur ania kongkhara chuan lutin zeu bula chuan awa thu ve ngala ma se zeu lo star thin tu chuan an thu dun lai a mu chuan a thin lo rim em ema ti chuan an bula chuan vakal phein tangsana chu ti boy an tum ta a class chunga chuan alal ber thu soin zeu bula tang chuan kalbo hal turin atia ani hi tailong ni in zeu hi astarin alo bozuina sa thin hle a ma se zeu chuan alo ding thin hle thung ti chuan tailong chuan mi pa taka chin fel puya somin ring chunga lut tur chuan atia oscar le ma hong jun te chuan a chak jok tur hre chiangin thlamuang takin an lo thlir vela tangsana chu anin beina mun tura chuan lutin a sol ring chu ati chuaka tuna hian level somthum pasari ani mek ani tailong chuan ti chuak vein ani po hi level somthum pasari ve tho ania martial soul sprem oran gutan storm attack branch ani chuan tangsana chuan a third soul ring spider web mang chuan tailong chu a phur hlom ta veka an in beina mun chu chua sanin zeu bula chuan avakala ti chuan mr sao lo lutin tangsana chuan a first day ya a classmate te asoi sak awangin alo hau hala ma se tailong chuan ama chau chu ani thu soin a hriat thiamna te chu alo dil hala class bana chuan tailong chuan tangsana chu alo nga ka an in beina kha ala du to khau lo martial soul manga an he lo ta ka chuan soul power engma mang lovin in bei puya chuan a chau le ta a midang mu lo na turin an bul loka ngo a chuan kalin an in bei ngala tangsana hi a khovel ma sa khan martial soul ring ti vel hi a om velova ma si an sek khan martial arts hidden weapon poison ti vel te zir thinin chunga chuan asang hle ani a pian non na solen khovela hian poison le hidden weapon lama asan em chanpo khang wang kha ani tailong hi milu lul ve tak nin atlo mai du lo awangin taksana chuan adu ba ka nain asoi sata hrepa ti chuan zeu le tangsan te chuan chun thil ei turin tailong chu an kalsan ta a an huwa chuan tangsan le zeu te chu auction an nei na hmuna chun kalin somna le khatel lo chuan a chunga lu phal lovin a kota chuan an lo danga chulaya meichia mi puite lo chhon thin tu chuan a chunga lu tur chuan somna le kha an nei emo man ro shal tur an nei chau emo in an lu thei thu alo suya chutiang ani ta ka chuan tangsana chuan a hidden weapon malicious attack chu la chuaken shal chu atum ta a ti chuan an ho tu he na awa hroi chuan
tangsana chuan a thil siam chu a en tir vata an ha tho dan le a chhunga tur om thu te chu hrilin tangsana chuan a hmu lai ngei chun a kap chuaka ti chuan tangsanan a en tir chuan tha ti hle in lilam turin ala tanghala amanza turte anin biak fel nu chuan tangsana chuan malicious attack chu da in lilam na hmun lam chu an pan hala helai hmuna hian mi ho satak tak te kal thinin man ro thatak tak an lo pho chuak thina chung man ro thatak tak te chu amanza siamin angam hoi hoi hne na an peta thina ni chulai hmuna chuan seven treasure glaze lana an chief ning fengzi alo langa ani hi ning rong rongi pa ani seven treasure glaze lan hi sek ro pui tak tak pasari zinga house ber an ni a ti chuan an thil lilam chu chhun zom zelin boma meichi pakhat omin an lo lilama ani hi ket lady ni in mutate martial soul ania angai tuna le ataksa te chuan zote a na wagin salatan an otle a zia u chu in sum thei to lovin chu chan mai atuma ma se tangsna chuan abana chelin alo khapdai hrama chu chu ning rong rogi pa in a hmu chuan an tan chua zalek tumin alei saka adot lia chuan tangsana thil siam malicious attack kha an lo lilam le a ning rong rongi pa ning fengzi chuan amit chu lain ala le ta a tangsana chuan a thil siam alei sakwang le ket lady an chana wang khan lom thu soinan a hidden weapon pakhat soundless arrow chu apia chuti lai chuan an skula chun tailonga pa lo kalin tailonga asoi sak awagin phubala turin alo kala tailonga chu aza awangin apa chu ho turin angena mase apa chuan fate chan lo penain a hliam a hmu awang khan tangsana hmu turin an skula alo kala ti chuan tangsana le zeu te po lo kirin an skul kota chuan tailonga le apa chu an hua tailonga pa hi tainu din soul king level ani ve meka anduam lo ti chuan tangsana le zeu te chu tlan cheturin ava signal zeu zewa ti chuan tangsana chuan ama ai level sang chu beile donin in be chu an tran ngal tamaya ti chuan tangsana chuan a martial soul runga chun a hne don lo ani ti hriain a hidden weapon godly zu crossbow chu a phor chuaka mase aka na ti ho chuan a taksa effect pakhat ma alo nei ho lo chuta a en lo lai chuan a tur hlo om em mai a soul bo na bi main face demon spider tur chu akap luta tangsanan atur akalu rol chuan a taksa chu tur chuan a fan chuak hala akho mu te chu pheta roi roin tangsan ma chun atluta hlol maya chuta tailonga chuan apa thlawang chu lo howin tangsan chu alo bei vele ta chiama ma se tangsanan atur chu hip chuale atumani ti a hriat chuan apa chu lo tung dingin tangsanan atur chu alo hip chuaka tainu chu lo har chukin tangsana chuan an kong ti chhiat chu an mani bultan ani agin siam thale vek turin atia seven treasure glaze tlan lo langin hun rei tak athan bo nuwa an little princess dipon avatlo a chuta apa alo omlo awangin alung oilo chu alo phun nuwa nuwa ti chuan apa li apu gurong grandpa swords tia kau thin chu an lo luta an ni ho laka chut in lanowin an han indu khum ta vela ti chuan abulami te hi grand solen master title duolo level nilai an ni ve ve a samwarzo khi chenzin ni in level somkwa paruk ania swords duolo tia hriatlar ani bok adumzo khi gurong ni in level somkwa panga ani ve mek bok ti chuan rong rongi chu an duat ron em ema
a ombo hlana angai jok ni in chuin Chenzin le gu rong te chu anin ti buai reng bok apa ning fengzi hi level somsari pakwa so saint ania existing branch a antlan hi number 1 anni ti chuan a level zat an zo chuan level somthum pasari lai alo ni ve to a asang chaklu tuk chu an oi lo hial zoka ti chuan rong rongi chuan apa le apu te chu a jiubo amber chu a en tirta a a chongjat an han chir chuan chong sari ni tolovin chong kualai alo ni towa apa chuan mak atin alom hle ani jibo amber mangtu te hi existing branch a number 1 ni ma se thatlo na lai anei via chu chong sari thlengбак an nei theilowani seven treasure glaceland ti hi chong sari chau ti na ani lova soring pasari thlengбак an hip theilova ningrong rongi pa po hi mi talented takniin level sumsari pakwale soring pasari hi chu apel thei me ulo chu wang chuan chibo amber mangtu te tang title duolo level thleng an om ngai me ulo chu tiang thleng pha thleng thei tur chuan chong sari atang chong kwa an nei angaya ma se chong kwa han thleng pha hi mitam hu chu soilo thon thu bakin an hre phato lova tangsana thil a hi pa wang khan 7 atang 9 na alo kai chawa ti chuan apa chuan a invena tin tangsana hidden weapon siam chu apeya rong chuan tangsana siam ani ti hrenghalin engtian nei nge ani te chu azota ti chuan tangsana thil siam that je tele an classmate ani thu te chu hrilin pona chuan test turin a chu puya rongi chu Chenzin chuan a hidden weapon lo hon chu a en pui do na ti chuan assault power engma a man lo thur thu soin assault power tel lovin alo dang don ani chuan Chenzin chu a base ai de hidden weapon chu lo thata a hlo oma wangin assault power chu a man pha ta a ti chuan rongi chu vakal phein hidden weapon chu mel ma te inrin lo lai a man tur ani thu soin back tightening crossbow mang chuan a kap zuya Chenzin chu alo in ring lo bok nen alo se bur man rama a mora khan tur omin chung te chu atla thla a chu vele rongi pa chuan thingchi turin ati ngal wata rongi chu abula vakal phein ati pal thu chu asoi molmola ti chuan tangsana siam tur te chu a phu chuak le ta vekani ma se grandpa bon le Chenzin bok chuan athlawang chu an lo haule wata ti chuan chief Chenzin le grandpa bon te chuan tangsana thil siam chu thati hle in atuka tangsana mutura vakal chu an tumta a tangsana lo langin ama level ai sang a be awang khan a chawru hle a Oscar chuan a ei tur so sei su alo da sakboka ti chuan class su a han kal le a tangsana chuan ama level ai sang a hni awang khan alo lar ta hle a chu ti lai chuan student pakhat tangsana muturin alo tlan luta pona tailonga te khan an nga thu shrilin tuna chun apa mai nilovin apu alo kal to thu asoya headmaster le flender te mobile soaring tur an zon pui awangin an om si lova zeu chu an teacher uzi zonga hroi turin atia tailonga chuan apu te thlenga an local tak awangin a in thlahungin nuam lo ati ve hle a ti chuan tangsana te polo thleng vein anin ma chon tarana tailonga pu hi titan in li try pa an lu berani tangsana chuan atupa le afapa te den chuan an level adang lam je chu a hrenghal maya ti chuan chance pein bet an nei ta a he mailing hi aral vek thleng assault pressure rungot adole thei ani chuan an tlana alu tanga ma se adole theilo ani chuan tangsana hi li try pa hian alut ve thung don ani ti chuan tangsana chuan assault pressure rungot dole tumin in be na chu an tan ta a
ti chuan zia u chuan uji chu hmuin anin beina hmuna chuan man hmo takin a hruai ngala uji chuan anin beina chung ha to phot angai thu soin ama chonpa Titan hi Grand Solen Master level 10 khatte po hinking pathuak thuak khopa chak ani thu asoya tangsana chu a beidon topa chuan a kut veilama clear sky hammer chu ala chuaka Titan chuan a hmu rol chuan hung tol zotin ning rong rongi apa le apu te po an lo lang hala rong rongi pa chuan tangsana chu a power manga ti dam pain Titan chu anwa bia ti chuan Titan chuan tangsana kut veilam mi clear sky hammer amhu chuan tangsana chu tang ho fa pa ani ti hrezui le in ching chin chibei abuka young master tin a kauta ni